sun tuma chuan Serchhip district chanchin ti kan thir ho dona thalak a hian Serchhip thalak khopui thalak ka hmang a kan lo hre them don ya kumza somni emo lai aliam ta kumsa ka zere somkwa British sarkar min optir khan tuna Mizoram kan ti hi mun nia thenin chimbial hi West Bengal province tuna Bangladesh ni ta bial an khunga marbial zong hi Assam province an be tir thunga anu dewa an han bel chianga nam khat le tong khat mangvek kan ni ti an hriat nu chuan apum puin Assam province an be tir ta veka chu kumsang kha zariat somkwa pariat April ni khat atang khan ani amaro chu nam mole culture sang nei India nam culture trom ve kan lo ni wangin excluded area ti avo in kalmang danga op kan ni ta a superintendent Mizoin borsap ti kan vo in min opa Assam sarkar ro re na khola po chanvo engma kan nei ve phak lo India ram chu democracy sarkar aloni ta ka wangin keini lu sai hill district po chuan min enkol tu tur mi pui than van tlang rural Kholthar district council chu kum sang kha zakwa somnga pani khan kan lo nei ta ani huna local zela kum sang kha zakwa somsari pani kumtira Mizoram chu Assam hnuai atanga chuakin UT Union Territory a hlan chho aloni le ta a state te nau deuh kan ti ang hi aloni ta ka wangin thunei na sang tak nei lem lo ma se Legislative Assembly MLA hial kan lo nei ve ta a chuta tang chuan kan population in alaphak chuang lo ma se Lok Sabha le Rajya Sabha House MP pakhat ve kan lo nei ta ani ti chuan kumsang kha zakwa somriat pasaria Union Territory chu state puitlinga da chho aloni ta a hei hi chu India ram chung state dangte ang boka state puitling pa ngai aloni ta ka wangin kan administrator lieutenant governor po chu governor puitlingin aron thak ta a kan MLA te po India president thang thei state MLA puitling an lo ni ta a kan lo sang ta hle a rammaso na sang zela Aizawl district po chu district tamzo ka thendar du na mi puiril ru alom ta zela ti chuan subdivision lo ni sa champhai kolsi ble ma mitte chu district a hlan chho an han ni a tabung subdivision ero chu lunglei district 10 district a hlan chho an rem ti tak lo awangin ti danglam ani talova heti lai hian khotlang le bialta na mi thanem ngai ten Serchhip bial siama district pakhata da ve turin sarkara dina thelu tin na satakin anlo norve mek bok an chuti lai Serchhip constituency MLA Pulal Than Hall chu chief minister ani lai lo ni poka mi puite du na chungai poimo in kumsang kha zakwa somkwa pariat khan Mizoram sarkar chuan Serchhip bial siamin district pakhat asiam bel ta a ti chuan September ni sompanga sangkha zakwa somkwa pariat chu district anga function tran ni in Serchhip district pianni aloni ta ani atira chuan ahminga Aizawl South district ti chu sarkar ronwa dan ani a hei hi abial chung mi puitam takin kan du lova chief minister remti nain ahming thlang na tur ngai tu ani le da a rotna sang tengun taka ngai tu kwalani hnuwa Serchhip district ti chu district mingatan lungrual taka pass ani Serchhip district hi zoram laili taka omani a pastor chhona tongkam takin ramlai mal somna po adong hle zoram sakle thlanga omten an tuar thin ram rishul boy neu na angchi po hi atuar ve phak lo district monom berpo an hialo me abial chunga matlui ruam phai zol pui ram tia vua chu bule bal china leile nun thatak ani bok Serchhip district chunga hian khuwa village somthum panga omin chuta chon village council somli pakhat a oma hengba ka hian alisa zialan tel lo sub village pathum bu bangkon bongkon ne wancheng te an la ombok ani ole kha atlang pui tak ani a chunga ka lo me